Tharava ahimber ziak tu sang te Ronald mathai bung somni paruk chang somli le somli pakhat tin zirtir te hna chuan alo kala anni chu muhilin aron hua ti chuan pitera hna e khai nangin dar kar khatpo mi ven pui theilo ani mo thlem na a in lu lo nan in ring rangin tong trai ru tharau zongin apeya ti sa ero chu achak lawani atia kan ti sa hian sualti achak fo thin ma se heta tak hian tharawa rengin tharawa khata kan lo reng hi atul thin ani chutiang tur chuan pathian thua kanin choma kan tong trai fo hi angai thin lei taksa a kan lo chung hi chuan thlem na hian min trin san don lo kan chak lo na la ya ngei zel min ron bei chat thin ani hi tharawa kan lo tlat chuan eng anga thlem na liana kan ngai po ni se ne na nun min petu lalpa zara kan lo ne zel thei thin kan ril ruwa alo lan ringot hian suala kan tlu ani lo keima ni hian kan ril ruwa lo lang hi chak na in kan lo vul liana no alo paya chu chuan sual alo hring ta thin ani sual chuan thina min thlen thin ani zok hetiang hi kan thil ton dan ani thina wang hian sual hi in ne tir to lawang u chuti lo chuan thina kan lu pha don si a sual na hian kan chunga thu anei to mia si lo crossa kan lal i suwa thina le thole na a khan kan mi hring hlui sual putak sa chu chinral vekin alo to ani kha Krista chuan ro pui taka ngam tu kan lo ni to ani zok hi kan rin Krista lo rangila eng tika ma sualin ne na achang ngai lowang ma se ke ma ni zok hian kan ngam to lam chu kan on lui zok thin awang hian ne in kan le mai zok thin ani hi ne na Krista min pek to nu hian Krista rin na kan nga thin lo awang hian alom ne kan le thin ni chu wang chuan ne na changa lalpa ma ding tlaka kan ve thei nan rin na omin tharawa khatin ilo rengang u chandam vek ni to maila te khin thu nula thiang hlim som zinga panga te ang mai khan kan chuak lau da ang ti hi lom takani lalpa tinazong nola le tho tur zinga kan tel lo na turin kan hriat te rin na omin ilo nun puyang u FSC bunga chang som parita tanga somni tin wine ruin su chumia chuan in sum lo na sia tharawa khatin zok ro fakna hlate pathian hlate tharau lam hlate in betonin lalpa chu in thin lunga la saksakin tringtang kai sakro kan lalpa Isu Krista mingin pathian pa nge nena chuan engkim chunga lom thu rilfo ro lalpan malsom churo se